Ngai lo he hei heng thil hi tel lei a kan lei civil hospital peng bulah khianin tel in lei duh em tiin ka nu an lo zawt a Aizawl civil hospital an lo in lei tir a tia ka inah kan han hawng a hetiang hlir hi a ni lung leh lehkha nawi hlir lung te chu hei a lian khawp mai a rit a ni mizo pa ngeiin a zawrh. Mizo pa ngeiin mizo nu a tih derna a bumna thil a ni. A rapthlak hle mai tiang a inbum meng lai inbum hi chu ka nu tawn ngei a ni hei hi min duh chuan min lo phone thei ang. Hei thinrim thlak tak a ni lehkha nawi hlir leh lung lian em em hi tiang hi tel zawrhin an zuar a midang pawh hei heta te hi lung thinrim thlak khawp mai civil hospital thlang kawng pengah a ni an inzawrhna a inlei tirna hi.